Ka sinus a kan tih hi a dik chiah lo a, a chhan chu sinus hi kan nei sa a. Hemi kan hmai ruh hnar hnung velah hian ruh kawrawng pariat a chhunga boruak awmna a awm a, hnar bul hnaia awm a nih avangin Paranasal sinuses, PNS, an ti a. Thenkhatin ka sinus emaw ka sinus an tih maw hi a dik chiah lo. Chhan hrang hrang vanga heng sinus tuamtu hamda leh timur a lo vung leh lo na hi sinusitis an ti a. Ka sinus a na tih ila tawngkam dik an ni zawk ang. PNS te hi hemi paranasal sinuses kan tih te hi frontal sinus hi chal ruh hnungah hian a awm a, maxillary sinus hi hemi kan biang ki hemi biang ruh hnungah hian a awm a, ethmoid sinus leh sphenoid sinus hi kan hna ruh hnungah hian a awm thung a ni. Sinus na hi hritlang awmna angin a intan fo thin a, hei hi a intan dan pakhat a ni a. Tam tak hi chu enkawl lem loin amah pawhin a dam ve leh mai thei a, tin sinus hna hi thla khat dawn te pawh a awh thei thin a ni. Chuan thla li aia rei a nat chuanin a chronic a benvawn kan ti thin a, chuan sinus hna awm chhan hi hrang hrang a awm a, hemi vaivut khu te, hemi thlai chi, thlai thenkhat leh hemi a chi leng vel pollen an tih te, Kan ran vulh hmul hetiang te, tin boruak ro lutuk te, vawt leh hemi thil dang huat allergies vangin sinus na a awm thei a, hemi allergies hi chhan pakhat a ni ve bawk tih hriat tur a ni a. Ka chhung, hnar, ha, hrawk leh beng te hi a inzawm deuh vek mai a. Heng a tuna ka sawi te a natna a lo awm khanin sinus te hi a han khawih tel fo a, hemi a han kawih tel hianin sinus na hi a awm thin a ni. Hei bakah virus vangin sinus na a awm thei a, bacteria natna hrik bacteria vangin a awm thei bawk a, a lan chhuah dan tlangpuiin sawi leh ila. Hemi hnap tui reng emaw hnar ping emaw in a lang chhuak thei ve ve a, luna ngut ngut hrawk thip in a lang chhuak thei a, khua te pawh a sik hial thei a, ha chhiau vak vak te a awm thei a, kan khuh thei a, ha chhiau leh hemi kan khuh nasat vangin mit te pawh a sen rum thei bawk a ni. Awm nuam lo leh hemi hmai bawr vel Na ṭhem thu te pawh hi a awm thei a. Sinus na, sinusitis, hi hnar ruh vel X-ray leh CT scan aṭangin a hriat theih a. A nasata a benvawn hma a doctor pan a pawimawh khawp mai a. A ban a benvawn tawh chuanin a chronic tawh chuan damdawi ei hian awmzia a awm vak thei lo ṭhin a ni. Vaivut khu leh boruak vawt lutuk te hi pumpelh hram hram a pawimawh a. Hei mi kan beng, kan ha, mi kan hrawk vel a, natna te kan awm chuanin heng te hi ngaihthah lova enkawl dam vat tur a ni. Nichita kan sawi ang khan heng a inzawm deuh vek avangin a bul vela na awm chuanin sinus kha a thlen thei a, a thlen chuanin sinus na kan nei ka tihna a lo ni reng mai a ni. Sinus na tam ber hi nichita ka sawi ang tho khanin Hemi thil huat allergies leh hemi virus vang a ni a, a chang chuanin hemi natna hrik kan tih antibiotics vangin a awm ve thin a ni. Chuvangin virus vang emaw allergies vang emaw a nih chuanin antibiotics ei kha awmzia awm dawn lo va. Mi tam tak hian kan uar hle a antibiotics hi, hei vang hianin drug resistance hi a awm a. Hemi chungchang hi nakinah kan la sawi ang. Mithiam te an buai tawh a hemi drug resistance vang hianin. Mizoramah pawh kan dam that hlei theih loh chhan chu pakhat chu hemi drug resistance vang hi a ni a. Chuvangin sinus kan neih hlek sinus na sinusitis kan neih hlekin Antibiotics hi ei nghal ngawt lo ila hei thil tha tak a ni ang e. Chuan sinus hi sinusitis te hi in lamah te pawh ka lo in enkawl ve thei a, vitamin A emaw vitamin A tamna thei leh thlai te pawh ei tam a tha a, hei hianin taksa veng him tu khawl a ti zak a, a veng thei a. Chuan hemi dawi te, chhang thlum te, thingpui paw leh thlum, cold drinks leh ice cream te hi insum a ngai a. Chuan tuisik leh tuiri lampang intam tur a ni. Hei pawh pawimawh leh khawp mai. Lai kan hnar ka chhuk diam vel a ro chuanin natna hrik kan kai hma a, infection a awm duh a ni. Tuisik tlak, tuiri tlak chham a thlen thei. Hemi caffeine leh zu insum a pawimawh hle bawk a. Chuan lakhui thei laimu a awm A hnah pawhin a awm a, hemi bromelain ei hian sinus na leh vung a ti zia awm thei a. Bromelain hi kan ramah hian a awm ang em aw ka hre lo a, online ah te chuan a chah theih mahna. Chuan menthol leh eucalyptus hriak te pawh inbualna tui a telh a, inbual nana hman te pawh a tha a, steam bath tih te pawh hi a tha a. Chuan hemi hmarcha te leh spice kan tih ang chi hi ei tam hi a tha a, heng hianin sinus na hi a ti zia awm ve hlauh thei. Pumpui tan erawh a tha kher lo mai thei. No ah hian tui sa kan dah ang a, hemi peppermint tui far thum leh eucalyptus hriak far thum kan telh ang a, Chuan kan lu hi hruk puanin emaw puan dangin emaw kan khuh ang a, chuan a hu hi hnarin hip lut ila hei hian a ti zia awm thei a. Chuanin ai eng atang ai eng leh sawhthing hi thingpuiah tlem tel ila in thin ila hei pawh hi a tha a. Hei bakah hianin sawhthing tui tui sawr ni meng chu hemi leh khawizu thirfian te khat ve ve hi Tuilum no khata tel a, ni khatah vawi thum inthin a tha a. Purun var leh sen hianin sinus na a ti ziah awm thei a, tihsawm a hnim emaw, thialsawm a lem emaw mai tur a ni a. Purun sen hi a chhum a, a tuihu hnar a hip luh tur a ni a. He bakah hian dhania chi rawt dip thak thing, Apple cider vinegar leh mula bul te pawh hian sinus na a ti zia awm thei a ni. Nichita kan sawi ang khan sinus na awm chhan kha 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 a pawimawh khawp mai a, natna dam hlei thei lo hi a ni ve thin tlat mai a. Eti nan virus vang a nih chuanin virus chu kan hria a, hei tunlai covid 19 te pawh virus vang a ni a, virus reng reng hi a damna tak tak hi a awm lo va. Virus ah chuanin tuiril in tam te, taksa veng him tukhawl tih chak te, tin antioxidant ei tam te khang kha pawimawh em em mai a. A chhan chu a virus ti hlum thei tak tak hi damdawi hi awm tlat lo mai a, antibiotics te pawh sawi ang khanin a tangkai lo thin. Hetiang bawkin allergies te pawh eng thil nge kan huat tih te hi hriat a pawimawh a, kan thil huat kha Kan ei palh emaw, a bul hnaiah kan awm emaw ti khanin a lo chhuak leh thin a thin kha a ni a. Hemi allergy chungchang te pawhin a kinah subject hranin kan la sawi dawn nia. Chuan sawhthing atanga thingpui siam hemi ginger tea te pawh hi tha a, green tea in te pawh a tha a, nicheta kan sawi ang khan eucalyptus oil te hemi lavender oil te pawh hi a hnim a hnim te a tha a. Bawnghnute atanga siam chhuah thil hrang hrang te insum a ngai a, chuan refined sugar kan tih mai thlum siam chawp hei chhang thlum tih ang zawng zawng te hi insum a ngai a, chuan theiah chuan hei tomato te hi huat theih a ni ve tlat mai a histamine a tel avangin hrisel viau mahsela hemi sinus neih lai chuanin tomato te pawh insum a tha. He bakah sawi leh sawi hnu an sawi fo. Monosodium glutamate, Ajinomoto insum a pawimawh leh khawp mai. Chuan gluten tlai thil ei leh in insum a ngai a, chocolate ang chi te, cheese te a ngai a. Chuan hei bakah hianin tuilum ip ti mai ang a, chal leh bek bawr vel te han deh te pawh a tha ve a. Heng bakah Saline a hemi nasal spray kan tih te pawh hi a tangkai ve bawk a. Chuvangin sinus na kan lo nih chuan heng te hi chhinchhiah ila a tangkai in ka ring.